ole tunjuma chuan Google Arta thilmak le hlom tak tak an lak fu te kan tar lang vele to nanga he hmun te hian a phena chanchin mak tak tak an nei a masaberata Norman's Cay Bahamas thilmak deuh mai he tui hnuaiah hian ein thup I hmu thei lowem han en le chin te le I hmuang hian tuya thlawna chu a om he thlawna chia chunga hian eng thil nge thleng I lo ngai tu mai thei chu ba ka engwangin nge siam that ani mi lo ole ani na taka chuan he thlawna hi misol tak pakhat ta nia chu pa chu Pablo Escobar ani Pablo Escobar hi drug lord mingthang tak le narco terrorist ania Medellin cartel hmuhchhuah tu le an ho tu pa berniin mi sangli nuna lak sak tuwa mo phur tu ani chuan a thlawna hi engtin nge heta hian aum ngot theile Pablo Escobar hian thlawna tam tak USA tanga Colombia service aneya an kalkonga Norman's Cay hi thlawna tui thun na hmuna tan an hmanga mase he thlawna hian Norman's Cay a thlen hmain a tui chu a thun hman talo ani thlawna chuang te chuan an bung rual zong zong chu tuifin riata an pai thla a thlawna chuan a tui mangtlema rei tak a thlo theinan nimasala hei hi a tok zolova thlawna chu tuifin riata ala accident ta tho pilot le co-pilot chuan nunna an chan pha bok mitam tak chuan he thlawna khoi hi an hlau pha a chu baka sarkar mi le sa te po abul hnaya kalan du lo achan chu Pablo Escobar an hlau wang ani chu wangin vo in thleng hian Pablo thlawna hi angaya la om rengin tui chunga hian a troi ralin a tham ralta ani tuna chuan Florida USA a kal le ang heng thenom khoweng te hi han en vete le thil pa ngai ang view mai the chutiang chi chuan kumsom ni chuang mi ten an lo ngai to ma se ni khat chu mi pakhatin Google Arta tanga ain chianin thil lang lam tak a hmuhchhuah helai hmun hi iti nai chuan he dila hian thil engemaw I hmu theang he thil hi ani na taka chuan car ane he car hi anei tu pa chu William Malta ania kumsom limi ani in zan khat chu a car hian a chuka chumi hnu chuan a hole to lo thil mak ania a chan chu a car le ama hi an hmule to lo ani a chung te chu an be seina a bo to nimasela kumsom ni hnuwa mi tue moin a car chu Google Map atangin a hmu Google Earth chuan thunei tu te bepopin car chu dila tang chuan an hnuk chuak a chunga chuan mihring ru rel an hmuwa an hnuwa Williama ani ti an hre chuak a bo tanga kumsom ni ani hnuwa hmuhchhuah ani hetia a boral mai hi alung chia thlak hlea mase a chung te chuan kumtam tak hnuwa a chunga thil thlen dan an hriat chu in an lom em ani tuna chuan Antarctica thil hmuhchhuah mak tak hi han en vele to nila kumsan hi somni khan Google Earth chuan thil danglam tak mai Antarctica a hmufu I hmuang hian vura mihring taksa ama chawa om hi I hmuwang Antarctica hian research station tam tak a oma an rindanin scientist pakhat chu research ani na lama vura chuan a bo ani an ring thil rapawm le mak tak chu ani nimasela helai hmun hi mi kal ngai lo na ania hei wang hian en fe tura kal thei po anom lo nimasela hun lo omzel tura helan dan danglam tak hi kan la hrafi ngei thei tura ngayang tunatan chuan hei hi Google Arta thilmak tak ani chunzom Google Arta thilmak le deuh pakhat chu Irago Island hi ani he thlir kar hi thlir kar te reute Tanzania om ani Google Arta indikna ine ni chuan thil danglam te chiam hmu tura om lo ama ero chu thalak mum a om hei hi iklik ani chuan thil rap om tak I hmuwang room thim tak mai chu alo langa bang zong zong a chuan thil sen perna chu omin kong khara chuan midik lo zo ke ring ti ain ziaka chu ba ka itlai lutuk to hoikir le ro ti ain ziak bok thil engemoin manrua keng lai chu a hmu thei bok in thil nge thleng ti chu zo na ini mai thei room po hi atak nge ni in alang
ma se thil dik tak ani ti chu a hriat thei endir nan hepa hi computer atanga siam ang hle a chuti rualin thil dang te po hi alem ang nima sela engzok po chulo ni se hei hian zona tam tak asiam khoya nge room dik tak hi aom he thla khi tu siam nge engwangin nge arago islanda da ani chan helai mun hi arapomin amak tak zetin kan soi theng chu thren khat phei chuan back room nen an khai kin ma se tu na tan chuan he thil hmuhchhuah hi Google Earth ta thil mak tak chu ane ole tu na chuan Google Earth ta mun hla tak pakhat kan en le donanga helai mun hi chu kan shafur to mai the Google Map manga helai mun hi endik na inei chuan pangai takin alangang ko thler hi en le chuan in moi tak chu khotha tak noya hmuwang helai mun ti lo hi chu helai mun bi khi engwanga fi lo nge ti ilong ngai tu mai the engwangin nge Google Map in he in hi anti fi lo bi achan na chu he in hi America rama tul tha na rap thlak tak thlen na mun ani wang ani he in hi 2207 Seymour Avenue Cleveland Ohio a omania mi pakhat Ariel Castro in ani hi khovela poikhoi to rap thlak ber te jingami ania mi chepatum chu robovin he ina hian tan tir ani anzawa hian a in hnuaya kumsom chuang akhunga mase atopa anjinga pakhat chu tlan chokin anzalen theita Ariel hi manani hnule tanina khungani hnuin he in hi rausan ani mitam tak chuan he in chung hi an hria chian cha ka wangin an lu tru chen he wang hian Google Map chuan he in hi ti fialo a thatan ringa a chan chu mitam tak an lo ruk lo nan ani he in chunga hian engwangin nge mitam tak lu ruk an du chan kan shelo nain Google Map in anti filo chanero kan hriat pha ani tuna chuan Fiji clear kar lam han en le ila he tropical island vaukama thildang lam tak khi imuem imhulo ani chuan ani le tuna han en le te le imuang hian he clear kar bulloka hian thlona chu a accident ani thlona tangin tuifin riata oil chu alika he thil eng takhi thlona tui ani tunge thlona hian chuangang ti chu ngai tu na ati thui hle chuba ka he thlona accident chan hi hriatani lo tui chunga thilmak tak an hmu han en ho vele donila he mun hi Bahamas tuipui kam hnoya ani he thilmak tak killineya hi engiani ilongai tu mai the chu aya alamak le deuh na chu an hnuaya tang hian han en taila mitam tak chuan he hi tui chunga khopui bo anian ring chuba ka online atangin mitam takin he hi Atlantis khopui bo anian ring nimasela alandanin he thilmak tak tui chunga mi hi Coral Nursery alone Coral them chu Coral thing thira siam chunga chuana oma ti chuan risel taka thang lianin Coral Reefs a alo changta ani he project hi Bahamasa mipui Coral Reefs siam that du tu te boi pui ani Coral Nursery sang sang chu Google Earth ta hmuhchhuah ani bok mitam tak chuan he hi Atlantis ani lo pon khopui bo engmotak anian ringa nimasela an ring sual hle Atlantis chu atak tak ani mai the ma se heta hi chuan aum lo chiang ani khomul lama kirle taila he khopui te rote Czech Republic mi hi en le taila helai mun hi ghost town nen ainang mai the ma se atak tak ani tin hril ta cheila engtin nge ingai veang Google Street View mota yenani chuan he biak in chung hi thlashangin akhat he biak in hi coastal spade hojiri tiako ania achunga muntina hian thlashang lim chu mu tura om then khat chuan heng lim te hi grave marker anian ring ma se biak in chunga thut thleng an thut dan hi ara thlak tak zet mishing dam lai thu nen ain ang hle mitam tak chuan he biak in hi asang anti
kumsang ha zathum songa pahnia sak ania voina chuan man ani to lo mun hlom tak pakhat tlo thei tin kan soi theng chu Antarctica mun hlom tak pakhat hi han en le donila Antarctica osona hian thil mum dum vek chu mu tura om ma se he thil mum dum hi izu mani chuan kraken ni om tak chu I mu theyang kraken hi octopus lian tak nia soyania chu thil chu tuna kan mu me khi ani thei he nung cha hi octopus ni ina langa alendan hi turu tak ane hi ba ka hian midwar lian tak ane boka tuifin ria ta hian tuifon na tak asiam bok helai hmuna tuifin ria thi zirchian lo alania researcher te chuan Antarctica tuifin ria ta hian engthil chi nge cheng ti chu an shelo tak set chu wangin kraken ani lo pon ama ang thil dang chu a cheng ti a chiang hle heipa ka hian Antarctica tuya hian megalodon shark dik tak nia lang chu mu ane alo bera hei hi mitam takin an kop dan ane then khat chuan hei hi huelemo shark anian ring nima sela mi then khat chuan tunlai nung cha ni tur chuan alien lutuk ma anti hewang hian mi then khat chuan megalodon vo in thlenga ladam anian ring Houston Texas lama kirvele ila Google Arta thilmak deuh mai pakhat kan envele don ane he thil hi intenom khoveng satlia ang mai the mase Google Street View manga kan enin he in naya hian han kalila kong to pa hian vanduina lam thlen the thil dum chu he in sak me ka hian a mu the tunge niang ti chu rindan sang aum the he tiang pian mang nei dum vek danglam tak he Ahmain Texas puma an mu thu report aloni to mitam takin Google Mapin mot me nang tak camera in alafu to ti an soibok mase tu na chuan hei hi thilmak mai ani shi he thil hi tunge ni chia tun thlengin shia talani lo ole tunruma tan chuan khati zong kha ani ye Google Earth atanga hmuhchhuah thil sang kan han tar lan tak te khan engkhange hlom berai shet vele comment lama milo shetir ve don nia